Olalpa ichunga phun noi fo ma ila nangjong idik thina ni episode mu salama kan muang khan Skyminson Alliance member zongjong chu an boy hlea a chan chu Hall of Souls puiturin hunklan te chuan an elder chak tak tak 6-star dosing early stage level hun chian mo le elder hun mo 5-star dosing late stage level te chu in dona an tir don wangani ani baka Hall of Souls Hallmaster hun miseng po a ombok dona ani hi 5-star dosing early stage ani hun chian mo beitur chuan piltower Ancestor chu alo enroll ngai an be seya sabjen chuan hun mo chu a bei don bok ma se hun miseng be theitur tu ma an omlo ma se chu tilai chuan sawen chu aron thlengta tuna chuan ama ngei po 5-star dosing early stage ani to mi zongjong in chu an hriat chuan an lom le sawen hian ama chawin hun miseng a ma chhon thei don ti na ni sawen chu Purifying Divinic Lotus Flame space atangin alo kir to ti thu thang baka Skyminson Alliance le Hall of Souls te inkara indona thleng don ti chu muntina adar ta a indona ni tur alo thlen chuan cultivator tam tak chu Fallen Mountain Peak a an pung khom ta a tangzen po a fanu tang ho ne an lo thleng ve bok chu mi hu re vak lova chuan Hall of Souls mi te le Skyminson Alliance mi te chu an in ma chhon ta Hall of Souls atang hian dosing level kai pasari localin Skyminson Alliance atang hian dosing expert som an local thunga piltor Ancestor ero alo la thleng lo ani chuti lai chuan tang hua chuan central place te chu Hall of Souls lawa an nun angai to lo nan Skyminson Alliance ten ni nan chan nge thi nan an tong trai angai ani alo tia ti chuan hun mi seng chuan sawen chu ena no pang ilo la dam renga di mo atia sawen chuan ni chungin imingai saka wangin kalome Hallmaster kadam mai ni lovin Purifying Divinic Lotus Flame po ka define kata ani to bok ti ina changa chu hriat chuan hun mi seng chuan anu izata sauzon ne na te khin thei tur bidang sauklan atanga anlo pian le abei sei lo thu soin ian hne na ma se hun klan hian sauzon chu kan lo that to a chu wang chun nang po in Ancestor sauzon ang bok khan kan ti hlum ve don chi ani atia chu athu soi chuan Skyminson Alliance ami zongjong chu at thin rim hle sauchen po at thin rim hle bok chu ta hun mi seng chuan voin in dona hian Skyminson Alliance an chaklawani chuan an boral vek don ti apuanga sawen hena an chanan chu apomem ti azota sawen chu aron pen chuka question na inei chuan malaro voina hian tunge top don ti kan enang he hun hirei takalo ngak to ani ti in engtianga in be nge an du ti azo chuya hun mi seng chuan in be na voi thum a omang ti in a changa voi ni chak thei jok chu ne tu an ni ang ti in pol pani te hian an ai o mi pathum an tir chuak ve ve anga ti a chu tiang ni lawa an sipai zongjong le na in be an du ani point harsat na an nei lo thu le chu tiang tur chun an in pe ti a sei bok sawen chun chu tianga an sipai zongjong ti ne na in do na an nei awang chuan Skyminson Alliance chu ti chen ni ma se Hall of Souls po na sa takin an in chan don ti in a chang le ta hun klan hian chu tianga in chan to chu an du lo ni in a lang chu wang chun heta hian an mi chak berber ta chau in do turin an local zok ani hun mi seng chun du thlan tur pahni a pek thu a soya sawen chu du thlang vat turin a ti bok sawen chuan 3-on-3 duel chu arem tia midang du dan ti hlotlin chu thil thatak ani thu soin in be turin a in pe to ti a sei bok chu ti dai tak chun thom ring tak aron ria kun mo chun thin rim takin malamaron pana hun klan hian hetiak in ngai dep na hi an tok ngai lo ti in be tur pathum zinga pakhat ani thu aron puanga a ora chu a chhuwa zui sawen lam hoin energy attack anei zui bok sauchen chuan chu mu ro chuan malam pan chuan alo che chuak ngala a blood x mangin hunmoron attack na chu avai dar ngal veka chu chuan sok ek na taksiam juin Hall of Souls member te po at tingning lai mai sauchen chuan Hall of Souls mi te chu anu isata hun klan te chu do isep takin mi phena an che fo thin ti asai ti chuan hun bi seng hnunga ding 6-star dosing hun chen mo chu ni chungin aron pen chuak vele ta ani chuan nang hi blood x sauchen kha ini nge ye kum tam tak liam hnuwa po i chapo ngai ila chapo renga ni mo aron tia hun chen mo mu chuan sauchen chu a thin rim hle a chan chu a unau pa sau chuan thi chana amo photo zinga atel ve wang ani
sau chen chuan khati hun lai khan nang hian kan tlan roi tu sau zon hne na inu na zo sak turin inge na akhongai na che awangin angai dam che a ma se chu chung chuan alaka chet ira tho thowa engtinge heta hian za na nei map lowa I hmet ila ron dan tir ngam ti ina zota hun chen mo chun anui zata sau zon chu eng ang point chak ma se athi to ti asoi ne tu chu hun kan an ni a tuna po hun kan chu continent pum pe thil ti thei ber an ni ma se tuna hian khoya nge sau zon chu a om to lo ni lom ni tin anui so thin rim cha thin sau chen chuan engtim nge kan nam hroi tu hun chu a sei po sei ri ngam nangma ang miten om hian a hming chu sei tlak po ini lo ti in a blood x chu hun chen mo lam pan chun avom ta ma se hun chen mo chu sautin a blood x chu ol sam takin a bloka blood x chu anor le zui ngal sautin chon rang takin a blood x chu man zui le in hun chen mo chu apan zui le ma se hun chen mo chu a chak zoka sautin tan chon a chak de ma ani hun chen mo chon sautin chu vane na awangin tun thlengin la dam ma se a ma blood x sautin angkha ani to lo ti soin anor le ta sautin chu a tol le ngal dor hun chen mo chon tuna chuan I be phak ani to lo watia Skyminson Alliance zinga hian 6 star dosing anam lo ti hun chen mo hen a hria chu wang chon in be na se ber chu aman nei adu thu apuang sawen chu arel ru aboi dewa hun mi sing le hun mo chu hun chen mo bula an ron ding zui hun mi sing chuan anni pathum chu hall of source io ding tur anni ti aron soya sawen hena Skyminson Alliance io tur pathum lo ding chuak turina ti zuya master yaula chon yen hena hun chen mo chu 6 star dosing ani ti aron thil nan lea sawen chu alung oilo mel hle a chan chu ama nge point hun chen mo chu a hne thei kher lawang a beya a hne lawani chuan hun mi sing hian a thian te zong zong chu a hne vek don sa a chak lo jok ani don ti a chiang ma se chu ti chung chuan du thlan tur a nei lova hun chen mo be tum chuan malam chu a pan ta ma se chu ti lai tak chuan o pakhat a lo ri chuak ta chu pil tawar ancestor ani chuan he in dona hian engwang nge kalo in rol lawanga ron ti portal pakhat ain honga hall of source member te chuan chu thil thleng chu an hriat thiam lo awangin chu chuan ati mang ang hle pil tawar ancestor chu portal atang chuan aron chuak ta sawen chuan pil tawar ancestor chu mu chuan 6 star dosing ani ti a hria a thlamuang hle elderlin chuan an ancestor chu zana chi baya buk ngala sawen point chi baya buk ve bok ma se ancestor chun chu tianga inza lutuk angai lo ti a soi thung hun chen mo chun thin rim takin piltor ancestor hne na heta hian engti turin nge alo kalti azot piltor ancestor chuan chang lawin sawen hne na hun chen mo chu akuta da turin a thrila hun chen mo chuan piltor ancestor hne na hun tlan hian piltor chu an zana awangin boina an siam sak ngai lo chu wangin tuna an boina ron in ro chu afin thlak lawang ti a soya piltor ancestor chon tuna chuan piltor chu Skyminson Alliance a atel to a piltor veng tu kani angin he in dona hian kein rol ngei angai ani atia chu hret chuan hun chen mo chu thin rim hle piltor ancestor chon athil ti thina chu activate zui ngala pil domain lian tak a siama chuta chon hun chen mo chu lu turin asom zui hun chen mo chon hlau lovin asom na chu apom ngala domain chunga chuan rang takina lu zui ngal a chunga chuan ancestor chuan lo ngakin hun chen mo hne na hun kana hun rei tak adam the awangin alom pui thu asoya hun chen mo chuan ancestor hne na kan rom man chu voi tam tak iti seto a voina hian kan thil ti in rolet thei to ngai lo turin ka siam don chi ani ti in achanga an pani chuan ain charzuya in benan sa tak ain tranta ani 6 star dosing early stage ve ania anin ne tok le piltor ancestor chuan hun chin mo bula pil ti puaka chu chuan pu na taka siama domain pum pui chu ati nging lei thei sawian chuan ancestor chu angai tu ta hle meya hun mi seng chuan piltor ancestor le hun chin mo te chakna chu ain thluk tok hle ni in alanga lo ti chak jok om loin an top angai mei thei ti asoya hun mo chuan piltor ancestor lo in rol wang hian boina kan to pha don ni in alang aron ti ve bo hun mi seng chuan sawen chu akuta da tu wina hrila sawen chu ama ngein a boy pui don ti soin midang tu po lo ding chuak se
chu aman lo boi pui turin na ti reivak lawa chuan pil domain chu energy sak tak awangin aron khitana filter ancestor le hunchian mo te chu anda in be chun zum zel hunchian mo chu atung tol du lova technique hlom tak ti chuakin thom ring rap thlak tak mai chu aron rizuya reilo te holding demon pathum chuan space chu ron tike semin aron chuaka filter ancestor chu an be ron ta ani filter ancestor chuan a divine body mangin a beile ta ma se demon pathum te chuan an huala a rolin an beita an hlom zia hre chuan filter ancestor chuan pil pahni in le yang chakna chu azom khoma chu chuan puak na mme a siam zui nga chu puak chu an na rem hle pil domain pungpui chu a chim tranta sabian chuan ran takin a thian da chu hnung tol turin a hril nga all of sos member depo an hnung tol veka reivak lova chuan pil domain chu a chheta vek mai filter ancestor chu van atangin chak takin aron tla a hliam na tak atur ani sawian chuan chu mu chuan a hlau thong hlea panhal vatin leya atlak main alo man hunchian mo po chak lutuk main leilama aron ka thlazui ve bok ma se ain siam vem theya a hliam ero anna hlea a chaw hle bok filter ancestor taksa chuan khrek tam taka oma a chan chu a chakna a man na sat lutuk wangani a bei thei to lo aka atangin thisin na luang choka hunchian mo po in bei chun zum thei din huna ading lo chu tianga hiam na tak an tor ve taka chuan hunmi seng chuan hunmo hne na chakjok omloin an in draw ti alo soya chu ti la chuan sawin chuan filter ancestor hne na abak song chu an ma ni kuta da tur le lo chol ha dam turin nge na filter ancestor chuan arem tia sawian chu chakngi turin du sakna a hlan bok chuta sawian chuan malama pana hunmi seng chu ena match ma saber result chu enge di don ti azolta hunmi seng chuan a chan don lai chuan hunchian mo chu alo in rala hunmi seng chu fingta ka che turin atia filter ancestor chu ain ro zel ani chuan antan har sat na lien tak a thlen thei ti a hriat non tir bok drop po chu antan chuan hne na hlutak ani thuwa sei boka chumi hno hunmi seng chuan sawen hne na in be na ma saber chu chakjok omlawa intro a pon ani awangin lom hle turin atia heti la hen ancestor sauchen chu aron pen chuaka extra han vai kwala hunmo chu a ko anin be ve hun ani thuwa hril elder hunmo chun malama pana in ring tok taka changin sauchen pe turin alokal ti asoya sauchen chu anui za zui bok ama ang hrang hlui tuk tha chu achak hle ti thu soin ama beilo lo turin ati ancestor sauchen chuan a chang le ta engtiang chela chakngi ani ti chu en chin ma sa turin a hrila ti chuan tu zong ero puizok chu an mutho yang ti a sei bok chu tiang chuan an pani chuan ain ma chon ta sauchen chuan slash attack tam tak mangin a attack a se a attack ta chuan effect anei lo hle hunmo chuan ol sam takin alo bum sak veka chumi hnuwa chuan ain charge zui hunmo chuan energy sphere tam tak siamin chumi mang chuan a attack ma se sauchen chuan a x mang chuan alo dan sak vele thung ti chuan sauchen chu boruwa ka azuang ka nga art splitting stars lom mai mangin a attack zui le puak na tak chuak zui ma se hliam ero anei lo sauchen chuan exa chuan a che vela chakna om chu ala khoma chak takin bele tumin ain bo sei ngal chu mu chuan hunmo chuan asol technique mangin sauchen chu a phuara che theilewin a siam zui chuti chung chuan ancestor sauchen chuan pe zui zela tuma chu mu chuan hunmo chuan anui zat hle sauklan hing thanna le ming thana te chetu ani ti asoya hunmo chuan ancestor sau chuan ming po chu a soi chechuya chu hriat rol chuan sauchen chu a thin rim zual hle ama phuar tu zong chu ati chengal veka first na tak chuan hunmo chu a hnung lama anor le zui ngal chuti lai tak chuan thin rim takin hunmo chuan sky demon blood gu ti technique aron pholanga chu chuan purple vortex lian tak ron siam zui master eo lo chuan engi ani alo hre ngala
he thil hi sol technique hlom me ni ti alo sei he technique hian sol attack hlom tak a chuat thei ti a hria purple vortex lian tak atang chuan sol gu frog tam tak an lo chuaka chung te chuan thom ring beng chang me ron chua zuin mi zong zong benga chu thom ring tak chu lutin tur theilo khopan an na chu chuan a thlen ani Sergeant chu in control theilo tana chu ta elder hunmo chuan thi turin in peiro ati chu ti la chuan Sergeant chuan a hret na a hlo tana a taksa chu a thunun thei to meulo ma se chu chuan Sergeant chu ati thin rim hle a har ti takin tlom the ani lo ti a sei chu ti lai tak chuan hun kal to thil theng a hre chuaka chu ancestor sau zonan kan nam ken kol lai hian chuak la khovel fang chuak la du thu sam ti hlo tling ro ati lai chu a hre chuaka Sauzun ang boka chaktaka lo thang liana an namro puizel na turata na alo beito dan chu a chuak zui ma se van doi thak takin purifying dim ni lotas flame chuan a fire stay fa alo siama a nam chu a pui thei talo tunma a thil ti sol ti non le du lovin sauchen chuan sauklan chu hum him ta tuma aklan ta tu chu activate a chang chu 5 star dosing mid stage atangin dead stage a atipung ta ani ora chu aron puak chuaka Sawian master iaw la baka midang zong zong chu atimang ang hle chu chu mu chuan hunmo chuan asol technique pangin attack chak tak danga bot sei chui le ngala chu ti ro chuan sauchen chuan a fair x class technique mangin a x phantom lian tak asiama x chu na satakin aron len pel zel ti chuan sauchen chuan heaven splitting technique mangin that x phantom chu hunmo lama chuan atir ta a hunmo point sauchen lam hoin energy sphere chak tak atir zui ve bok attack pani chu ain suwa an ignore tok le chaklo zok ni chu an du lowa an ignore ngara ma se sauchen asla chu atopa chuan a chak zok ti a chiang ta energy sphere chu ati cheta veka that x phantom chuan hunmo chu pan zui ngalin asuzuya hunmo chu aleng thui vong le chumi nu chuan hunmo chuan hliam na tak atuara ma se ala tlom bik lo sauchen po chu a chaw to hlea chu mu chuan sawen chuan rang takin sauchen chu thlop turin a pan ngala a tha en ti a zot fata sauchen chuan lungai lo turin a hrila he mechi draw dang ani arin thua seibok draw puan le ani chuan mo phurna zong zong chu sawen kuta om don ti na ani chu ti la chuan hunmo chu tol kirin a ding hlei theilo hunmi sing chuan a pana thil omdan chu a hre thiama hunmo chu a chapau lutuk wang vek ani ti a hril an sipai zong zong lena an vaya in be chu thil thazok ani ti asoi to ti chu hriat non tirin hunmo hna in dawna hian an chaklaw ani chuan hun klan chief hna a chhana pek chu hunmo mo phurna ani tur thu a seipok hunmo chuan a chang leta hall of souls hi hun kan ta na apoi mo tak se thu le sipai zong zong lena in do tura chua chu thil ti chi ber ani lo thu a hrila chu sha thiam turina ti hun mi seng chu in bei tura in bo se turina hril zuya sawi chu ngai ne pho lo turina ti pok hun mo chuan sei zomin sawen hi a fing hlea tuna chuan purifying dim ni lotas flame nei to a taka chelo tu le ril rufim tak ne na bei turina tia ti chuan hun mi seng chuan malam chu apana purifying dim ni lotas flame thil ti thena chu a hu chak le ti soin sawen hian engi ati thei tak tak ti le eng level power nge a man thei ti chu a mu chak le ti a seibok chu tianga soin hunmi seng chuan a 5 star dosing early stage power chu ti chuak ta chu ti ro chuan sawen po ron pen chuakin 5 star dosing early stage power chu ti chuak zui ve pok ti chuan anin be tak tak ma chuan episode chu heta hian top ta ani episode lom le tura hian kan nga ber sawen le hunmi seng te in be na mu nam tak chu kan thlir ho to don ani episode khatlai a dei arin om no thir sakle thau don ya